Dartu Broadway bung som pasari na kan lo chhiar le dona bung som paruk na khan wen ko le te chuan Russian sarkar le Japan Communist Party ina tilt meter khoro pui tak manga Mount Keima tlang kang na sa taksiama chulai ram vel ti pil an tum dan te chu an zuk mu a tui chunga an khoro pui tak bun te po chu wen ko le chuan a zuk mu a thla te po ala veka chutan ha thok ho ria na hmuna lo vo om khala an lo ho lo be chu an tuma an hlo tlinga ngem ilo ngai thla chun zamang chu in chu an zuk thlen chuan alo eng pop maya ram hnuai ril taka omani awangin a hmel po a ching hle a aveng tu an om ngei don ti chu kole ti chuan an sherenga kole chu akal masabera kerlini na duta chumi zo ase ma local ve a wen kole chuan heta hian kan thuam hno te da ila acha ang ati a ti chuan an thuam hno te chu an handa chata a chumi zo chuan thom dim em mai hian in lam chu an pan pheita a kole chuan kong khar chu han ki kar kara chulai tak chuan han ngai tha a in chung lama chuan mut chuak o tak hian Japan chungin nang va thoro anin tinak nak hi ashata a pakhat chu aron pen pheitlo tlawa aron hon chuan pol lama chuan thom om hau lo hian kola chuan alo vora atlak chia ma chuan sema chuan ri hau lo hian alo kap mana a han tlaridap chu anun top thom ane hun ber ani ta ngala kola chuan sema hena chuan film khur takin arwang khada charo a chian te lo chuak turin an hmuhlau dange ati a chutia thom om deuh ta ka wang chuan pakhat alo thawa mutkor aron ha a aron tlan phe vele a kola chuan khata khan dingla in le kha poimo da khom na lam pan ngal ro hun kan nei tlem si kan man mo in kan that ve palang che nun na hi a hlut em hi ati a chupa chuan kola te mel chu an en chuan an thupek chu han zom lo chi ni hian a shelawa kola chuan seman hena chuan chu chumna lampang solo waching fel ro ati a sema chu chumna lama chuan a pheya chute elo bwa sei tu te chu khonga in erel dan thlakula American chome siam dana siam chul tlat mai don in chome siam kha thlak ro in peya ban pharin in ron lut pheidon ya in puilama son ati a chumi te ho chuan makan ti hle maya an chome siam te chu America e siam dan ni om deuh chuan an ti dang lam deuh ringota kerle ni chuan an le khapoi mo dana almira chu a haya lekha poimo ni om deuh te chu ala khoma chuti lai chuan rex chuan Mr Call in ring ro an local done ati a call chuan sem kan hun tiam thleng done ati a sem chuan chaukalama chu chhum tu te chu chhum satlia poi sei lo an ni si a ma se chulai Japanese communist hole Russia mi chen khat na thok tu te chu an hlom thei a hlau boxi a papakhat tashui le thluak nei deuh per om chu thilo tur hian an lok bur maya a let topa midang te chu apot khoma Gerlin shui halaro atia Gerlin chuan khai diat ang shui chu aron la a phuar khoma ada chata hloma kole chuan tukver chu achu chia a asilai chu atin chuaka sema point kole chaka tukver chu aron chu cheve boka ti chuan silai chuan atina anin kar kong khar pui chu Gerlin chuan aron ka popa asilai chu atin chuaka chulama thir cha tak tak le thingrem silai muka tlang theilo te chu an phe na tan an hunga ma se chu ti lai tak chuan rex chu aron awa mi pakhat local phe ve zok tu ka chana fu do ne aron ti a kola chuan sem kerlin ne khan lo chang tu ka watlan phe nge ati a kola chu atlan phe ta a rex omna lungpui phe na chuan rex bula abok ropa rex chuan so ta son lokala helaya hian kong chum mumal an nei du lo wangin ka chana hian a chel ka hlau hle a ma se hemizol phe hi chu an ron zo don nge ye ati a kola chuan kan chaka lungpui phena kyan ka han changa nge ati a atlan chhota a rex chuan an local na tur ni om kong chum ang deuh thanglama achanga chaklama chuan kola dik tak hun a harsat le a hlo thon om po a zamna le chi aina nei ngai hau lo chuan achang ta a mel ma ho tilt meter bunna changa local te chu an pia chuan an ron chong nak naka tin motor ron kalri te po aron ridar dar boka motorin an local ti chu hai rual ani lawa bora po motor eng chu an thupna a engkal china kola chuan rex algebra blindfolding light eng lutuk a en laia min vai chuan mitidel the an ken nge ka ringa tin chu tuin hwaya po an man ani nge yanga chumi an man chuan kan chelo te ang film khur hle angai nia atia tin amma an zinga azuk tel ve khan she chhuak ta ni hian a shatlat maya an local dana chuan an film khur hle ani ti asiata motor hlat taka an lo om lai chuan ke akal thom aron om tlat maya
thom chu azoi hle na a an chhanem ti asya si a ti chuan an lo phe hnai zela rex chuan kan kap to donem an hnai te hle mai aron ti a kole chuan mishing mel om ka muthei hau lo mai ati si a rex chuan kabul lo kan om to motor lo tlan sa zong he mi te havin konga engma hlo oma om lo ti an report nu lo tlan chawani ati a kole chuan a han en ngun chuan anom na kong chum zo hian mishing ni om tak local chu amuta a ti chuan an han kap ta a mishing che chot te chu an sheta hala an local na ni om tak te chu an kap zela ma se an fu lo ni hian a shia tlat maya chu mi te ho chuan silai mu local na chu an she chia lo ni hian a shia ta ma se rex le ko le to omna lama po silai mu akal tam hle mai chu te lai chuan an thlang chi achang chuan thil pakhat ron puak tur ni om hi aron risuru sura ko le chuan rex tuna changa midit ni om vel chu meng reng su alcha blindfolding ray mishing mit ti delna eng lutuk an ti puak don ania aron ti a rexa omna chang chuan chu thil puak tur rik sur na chu a hla hau lo maya chu wangin tlan che chuang lova han mai mit chin ngot chu thil hlom tak ani a rexa chuan wein ko la hna chuan min mu hlo chuang a hlom hle ang anni hawan meng thengem atia ko le chuan meng the khuti ang eng dan na khu an nei vekang an tuin mai lu chin po in chuti ang eng dan na chu an nei chinang atia rexa chuan a chalo e mai atia ko le chuan zoi te hian thi hloma om hi thil chalo takani a thi phe chu a chalo tak seta mai mit ching khan I the ang angin tol son ro I taksa lang lo thei tur zong khan atia rexa amen me chuan a pia dewa chuan me pahni ama ron panalo kal hi an mu a an kapa ma se a en lo na lama chang chuan ba pakhat hian chuchungin aron pana an mu chia chuan alo hnai to hle maya a omna chu aron shopop to ti ko le chuan a shiat puya rex zual mai zok ro ti chuan in se seng fel zokang ati a rex chuan lungpui phe na chang an tol cho fel nu chuan a zuan ta ngala a mishing zuk zuan hnunga mi chu wen ko le chuan an zuan vele a athiam boka eng ang mishing tak nge an khoi po ani she hlei theilawa ko le chuan a swal pui pa chu an el ngoka a thlep nok maya chu vele an vit ngal shoya ma se a sera chuan a rive ngal shoi maya chu mi zo che chuan Mr. Cole min ngai dam ro ka tho pui thei ta lo che rex chuan a ron ti a ko le chuan rexa mun tam taka lo tho pui chuan he khovela chigin a chwa san don ti an shia chuan a thin rim kher mai wa boy som lo chuan a vit tu chu an zuana atum ang nge in ashoka a han vita a thin rim lutuk chuan a pir dar ngal vek maya rex chu azuk deka alo vot vek to maya lungpui phen lama chuan a hnuk chawa semale kerle ni chu akova inom na in kha hal al vek ro rex an chol min lak santa atia sema chu a thin rim kher mai an ka al na chuan an lo chan na turata na an ruat in chu akap al ngala tin mishing om reng chu chhum ho to po chu an kap hlum veka an le khapui mo le an man ruate po chu a borin an ron tlan phei puya in kang chu a eng hluai maya mel ma ho po chuan an ron kap war hle maya tin motor te po an ron tlan rita a kole te ho chuan tlan chiat tum ho lo chuan an lo kap char zela tin an chan mun an son zing hle a kole chuan in ka hlum te selai kha silai mu kan chatlak lo nan mang zel ro arem chang piang kha char zel ro atia anom na chu in son zel turin a shila tin chet arem chan ngang to lo thila chuan a ruk thei ang pera an tom ruk na kha pan khom turin a shil veka mel ma ho chu an ron chhanem hle to maya ma se an tum ang chuan an kal tlang thei bik hau lawa an ka en mitti del na chu han ka pup chin ma se motor khal tu chu tlan an han tum che chuan an let thale top chena sutlang zong an tum na sa hle mai ma se wain ko le te ho chu thin rim a chang an ni boka an tol kiang du hau lo maya sema thin rim chuan Mr. Cole kan bom thok na per tur chi hi ka mang mai done atia kole chuan mang ri leve kha zong tilt meter khol ti chena tur ni kha lo da chari ro atia rex thwam no poi mo le athil ken chu wain ko le chuan ala a chumi so chuan rex wang chu mel ma ten nakina an mo lo nan tuipuya chuan a the thla a chumi so chuan sema te ho chu an ron ka pui le a achang chuan mel ma ho chu an han le duak china ma se re lo te nuwa an ron chele china nakin dawa chuan motor te chuan tlang lui an ron tum le a ko le te chuan thei to pin an lo kap le a an ron chim ta tak ta tia chuan ko le chuan itlan to mayangu kan thatrem don chuang lave atia tlan an han tum lai che chuan pahni hian an ron zuana pakhat chu ko le chuan alo bo zui ropa a han kap mana pakhat chuan kerlin tlan tur che chu a ron kap mana
aka chon tur po om lovin athinga la sema chuan kerlin ron kap tu chu an kap ve nga la ani po alet ve ngal topa ti chuan ko le sema chu an tlan te zela tilt meter call an bun le tuidot an vo na la ya chuan an bom te reu te mai apwa chuan furlong khat vel chu ti chiat vek theina khopa chak chu Washington headquarters in achul tak mewa thil danga hlo cham veka man tur chawa an ken tir chu man lo thei ni lo hian ko le chuan a shia a sema hena chuan kan bom chak ber kan manangai ta tun chum chu kan van ne na in min tlin tangang lawani ati a sema chuan kan tlai lu shat lo mo ati a ko le chuan tlai lu shate kerlini thi ma khan ka ngai tua to a ma se silai khan ala ching fel thei do na mokati a kan tlai lu shata ma se tlai chelu tuk kan la ni lave ati a an bom chak ber chu dar kar ni hnuwa puak chau tur chuan an da a an le khapoi mo te chu ken turin an siam fela ti chuan an bom Russia sarkar le Japan communist ho chang rualin call an bun a pai tur chuan an tlan ta a re vak lawa chuan motor te chu ko le te in hal lampan chuan arita vut maya ko le se ma de chuan call bun na bul chu an va thlenga film khur em hian an bom chak ber mai chu an han paya chu vele an the anga chakin an tlana an thuam no da chen khat apoi mo zwal an la a ke in hala lolu lampan na kong pui po turin an kal tangat ngata an chaw hle na a chaw han soi thei ani lawa dakar ni che an kal don chuan ko le se ma chu an dinga nunglama thil thleng tur chu an han thlir zuya mount akema hnuaya an bom pai na om vel la ya chuan thil ring mang kheng hi aron ridum maya lekin dawa chuan eng phut maya ko le chuan atul lave ati a sema chuan kanin hlau hnem hle mai ati a ko le chuan kan ram chhuana chuan hon lampang a kho har thlak chum ber alani ati a kongpui an thleng le ta a zing lampang ani to a motor te po atla le zut to a taxi pakhat mi pakhat che chuan na hi alo tlana ko le chuan alo phardinga hala lulu lama kan kal don min la ve them ati a taxi khal to chuan mak ati dewa an mel chu an ena chulai mun khwa po omlo na a gentleman pani an mu phong mai chu a mela chuan rin hlel deuh na a om ti chu a hria trenga la theye lo lu to ma se chuan man mel khat sel a san tak kha in shepotang ati a ko le chuan mi dan kan zo mang chu ati a an lu ta chutna hnung zo ka chuan se manen chuan an chudu na ko le chu ala pial then thon hle a tlemin mu chuak mel apu a se ma ero chu a thur deuh hleka ma se a mel chu en chian chuan a changoi ngoi maya ko le chu alut hnung zo ka taxi kong khar pa chuan puithiam o ka takhian mithia lim buda ina mun khohar apan anga re kan pan huna khovel nu na changa in lak kyan dan song kan la mu ang ati a buda sa khwa zui tu fir tak ram hnuaya in di thiang lim chin te angalan adu a sema chuan chong swala hlau dewa chu wangin ngoi lama a chuan ve thunga hola lulu an va thlen chuan taxi pu chuan chian tu nang ni khoya ngin thlen don ati a ko le chuan Royal Hawaii ati a ale khabu kom dum an thil ti dan azia lu na chu akewa ngun takin thil azia ka ma se taxi khal tu chuan puithiam te na an pathian mu dan le an shiat dan an ziak lut anga angai maya Royal Hotel an thlen chuan taxi chu adinga poisa chu ko le chuan an pedona heti lai hen taxi chuang midang kha a chuak to a taxi khal tu ina a phut let ni lai chu an pe a kan kalna lama thil ti swalpal kan lo nei po in he na chingin engma a chuak tur ani lo e taxi number po kan shia a hi ithala kan hi ati a taxi khal tu chu thalak chu a han pe a taxi khal tu po chuan mak ati hle a engma ke ma chingin a chuak top lawang ati a wen ko le se ma chuan pindan pakhat an lu a chote an ei nu chuan an mu wanga zalam darial vela chuan an thawa khwa anwam boka Royal Hawaii Hotel chu aven hian a veng kwar maya zandang ang pukin lamna le inkom khom na te a om zela ma se ko le se ma chuan an pindana film khur takle puitu takin champagne an ina ko le chuan Washington an headquarter chu an bia a deltoni min han biak tir to ati a deltoni o che chuan deltoni kania tunge ne min bia lim o ka deuh mai chuan an ti a wing ko le chuan soi deuh tak phurvak lo ti shat takhian wing ko la kani Rexale kerline kan chanta atia deltoni chuan semanen chuan in dammo khurdeu dar hian antia wengkole chuan kandame
ma se kan dam zel le zel lo tur hriat ani lo ati a asoi so chuan a secret zuk lai chu ada na chuan an nor ton tona deltoni chuan profetica ka shel donem atia kole chuan shilang che ma se engma thil ti chatpo kan nei lo atia deltoni chuan an tlang ti pil tumna khol vel tal chu inti chelo mo aron ti le a kole chuan ti che chu ol sami wat ti om ve ngui deuh tak khian an ti a deltoni chuan mingai swal palani ol sam ka ti na ni lawa ka ring zok che ni ati a kole chuan en zui ngam levin kan han hal puak ta zong ani kha ati a deltoni chuan chu chu hlo tin na ni lom ni ati a kole chuan bom man ngai lo tura hisap mangin kan ti che shama lo chamna le hlotlin na inkarami ani ati a heti la hian se ma chuan a kha tokin champagne chu alo in khal ringa ngun takin kole chu alo thlera deltoni chuan kyozo in hmutu em ati a kole chuan zanina kan hmu lo puin na tuk zan chuan kan hmu ang hona lo luwa zong alo ame a chian ta chanchin po a she to nge yang kan che chawle pekhle don ani hi lo om na kap kyang chin reksa kan nei talo ati a deltoni chuan in lo hon huna kimzokin kan la seidonia reksa le kerle ni chanchin chu profetica ka shil nga le ati a kole chuan a toke ati a